Sam number somsari pakhat na tar tong trai na olal pa nang ma chuan karin na ka nghat thina engtika ma mol phavin mi om tir suang che i fel na awang mi chan himin mi chan chuak la kalama hi beng rondo in mi chan damang che katan omna lungpui ka kalfo theina tur lo ni ang che nangin mi chan dam turin thu i pe a kalungpui le ka kulpui ini si a o ka pathian mi chuak sual kut ata mi chan chuak ang che mi fel lo le nun chetak kut ata chu olal pa pathian nang chu ka beise chu ini si a kanu pante ta karina chu ini kanu pum atang rengin nangma kain ka om thin kanu ri lata mi la chuak tu ini a nangma ani ka fak fo don cheni mitam tak ngain thil mak ang kani a nima selanang chu ka in hum him na het takeni ka kai hi i fak na in a khatang ani le ngin nangma choi moi na in a khat bokang katar hunin mi pai thasu la katha athum hunin mi kalsan chu ang che mi dau tu te chon kachong chang thu an soi si a kanuna chang tu te anin ron boka pathian ina kalsan ta ulaman ra u chan him tu tu reng anam si lo ti in o pathian mi hlatlu su la o ka pathian mi tran pui turin man hmang che kanun na dau tu te chumol phole boralin om sela ka chiat na tur zong tu te soi chiat na le za na khuin om ro se ni ma sela kai zong en ka be sei fo wanga kala fak zual de wang se kaka hian fel na thu ashrilanga ni le ngi chan dam na thu ashil bokang atam chin ka hre si lo lalpa pathian thil ti ro pui tak tenen kalo kala i fel na nangma fel na thu chau ka soyang o pathian kano pante tata nangin mizir tira tun thlenge thil makti te chu ka hriat tir thin ani o pathian katara kalu tuak hun poin mikal san lul suang che i chakna hi thang thar le te hne na le i thil ti thena hi lola om tur piang te hne na ka hriat tir ma lo zong o pathian i fel na po asang em ani o pathian nang thil ro pui tak theti tu nang ma ang hi tunge om nang mang an na tam tak le na sa tak ni hmu tir tu chan mi kinung le anga leithuk takata mi hroi chuak le ang nangin karo puina mi ti pun sakla lo hoi le in thlambuan ang che perkhuangin ka fak bokang che o ka pathian i tak nei chu ka fakang o nang Israel ho mi thiang hi mi ting tang nen nang ma fakin ka za yang nang ma faka ka zai phunen ka hmui hi alim e manga kanun na itlan po hi alim e mang kalei po hian le ngini fel na thu asoyang ka chiat na tur zong tu te chuan mol phavin an zak ta si a solomona fakna la sam number somsari pahnih na lal ta na dil na o pathian i ro rel na te chulal pela i fel na chulal fa pa pe ang che imi te chu fel na in ro a rel sakanga imi re thei te chu ro rel na felin ro a rel sakang tlang lian le tlang te hian fel na in mi te hne na thlamuan na an ron thlenang ani chuan mi zinga re thei te chu ro a rel sakanga pachewa te chu a chan damanga hne chia tu ero chu a ti somang ni khi om chung chuan an hla wang che thla om chung zong po in chuan om chung zong chuan ani chu hlobet rot chunga ro angin atla anga lei chawm tu ro tui ang main adam lai chan me fel te chu an du a hlu anga thlamuan na hana satak chu adu a hlu bokang thla lo ma lo chuan ani chuan tuifin riat atanga tuifin riat dang thleng po in thu anei bokang luipui atanga korkil thleng po in thalera te chu ma an ku na ama do tu te po chuan vai vut an liakang tarsis ram le thlir kara lalten lo man an ron keng anga seba ram lalten thil pek te an ron hlanang ani lal zong se ma an bok khopanga namtin reng in a rong an bolang achia in a ovin ani chuan a chan himanga mire thei tan pui tu nei lo po chu a chan himang mir thei le pachia te chu a khonga yanga pachia te nun na chu a chan damang anun na chu hne chhi na le nun ron na lakata atlananga athisen chu ani ngai chuan hlutak ani don si a tin an nunganga seba ram rangka chak chu ama pek ani anga mi ten ani chuan tong trai sak fu wanga ni le in mal an som sakang leya tlang chunga te hian bu tam tak a omanga a vui chu le banan angin a hing so wanga khuwa ami te chu lei hlopet angin an tu a hlu ang a hming chu kum khua in a dai lawang a hming chu ni a awm chung chuan dai lovin a awm zelang mi te chu ama a chuan mal sawmin an awmanga hnam tin reng in ama chu mi hlawh an ti ang
lalpa pathian Israel ho pathian chu fakin omro se ama chau hian thilmak ati thin a hming ro pui tak hi kumkhu in fakin ombok sela leipum pui po hi ro pui na a ti kha in omro se amen amen Jesai fapa Davida tong try na chu ato ta Sam number somsari pathumna buthumna asafa fakna hla pathian bikzia Pathian chu Israel ho chunga alo thangei mai thinlunga thiang hlim te chunga chuan nima sela kei zongin karap pel thela ka ke pen te hi atleu lek lekani misuak sual te van le izia ka hmu hian miwang thuang te chu ka ot si a an thi lai chuan tuarna reng an nei lova an chakna chu het zawk ma si a midang anga hreomin an om lova midang anga soi sakin an om hek lo chu wangin chapo na chuan khai diat angin an hawng a vela mun ron na chuan silfen angin a tuama thau awangin an mit apawnga thinlunga duh thu sam aina sa an neia an nui sena sual takin hne chiana thu an soya chapo takin an tong thina an ka chu wana takhian an da a an lei chuan leilung hi a fang tlang thina chu wangin ami te chu ta chuan an kir le a nova tui khat chu an mani in fai kelin a awma pathian in engpin nge a hria tang chungnung bern a hre chuak angem ni an ti a ente heng ho hi misuak sual te an nih hi nuam sataka om fovin ho sa deuh thin a thawn main ani ka thinlung hi ka tih fala ka kut te hi seisel bona a ka sil ni le ngin sei sakin ka oma tu tin zil havin ka om si a chutiang chuan ka soyang lo ti ta ila ngai te ifa te ho chuan chunga vervek taka ti ka lo ni ang chu chu ka hriat theina tur zia ka ngai tu in ka tan a har tup ani Pathian hun thiang hlema kalu a an top na tur chu ka ngai tu ma chuan an ni chu mun nal taka te ida nge ya chiat na te ipai thla na engti zia nge mit khap kar chuwa an triau tak ni o thilrap thlak tak te a ti boral dein an om ta ani hi mi in men nuwa mumang an ngai nep angin olalpa i har hunin an ma ni lempo chu ngai ne pang ka thinlung hi alunga ya garil ruwa po chhun angin ka om si a mi mol le engma hrelo kani a ilaka chan sa ang mai kani hial thin kha nima sela i hne na ka om fowa ka kut ding lam hi lo chel thina nangin erem ruat na in mi hruai anga chu mi hnuwa chan ro puina khian mi lo mang vana khian nang lo chu tu nge kani leya po hian nang lo chu ka du tu ma an om lo ka ti sa le ka thinlung hi a chaw ta ani ma sela pathian chu kum khu a ka thinlung chakna tur le ka chan vo tur ani ngai te nang ma thlata om te chu an boral don si a awire san tu piang chu chu ati boral ta ake tan ero jong pathian na hi a tha ani lalpa pathian chu ka in hum himna ka hmanga i na tho zong thu chu ka hriltheinan asafa maskil Sam number somsari palina nam chantura dilna o pathian engatinge kumkhu atan min thlau thlak le engatinge iran tlatna mana beram te chunga hini thin ur akhuk le imi te in khom ho ma sanga ilei nam iro atana itlan kha hrerenga che i om thina zai on tlang nen chelet ber to chu hanfang te do tu ten hun thiang hima chon thil sual tin reng an ti tak hi nangmah do tu te chu imi te in khom ho zinga an ho dura an chin chi an te chu chin chi an turin an tar ta a mi ngobing thing hreipuya tin te angin an lang tuna chuan a thil kermoi zong chu hrei te le tu bo te in an ti chet loma i hun thiang him chu an hala i hming omna chu ti tu sopin an ti bor banga an ril ruwa chuan i ti chevek lomang u an ti a herma pathian in khom na in zong hi an hal che zo ta kan sin si an chu kan hmut talova zon nei reng an om talova a rei tur chin hria reng kan zinga an om hek lo o pathian do tu chuan eng chen nge a soi chiat don che mel ma chuan hming hi kum khu in a soi che don em ni enga tinge ikut ding lam kha ilak tak le phor chuak le la an ni ho chu ti bo ral ro ni ma sela pathian chu ma sang chena kalal ani lei lai taka chan dam na siam thin tu chu nang chuan i chakna in tui fin riat kha i ti thena nang chuan tuia dragon ho lu te chu i ti ke a nang chuan leviathan lu te chu i ti ke soma ani chu thalera mi om te nen a chuan so atan i pe a nang chuan tui hna le tui lian chu isa huka nang chuan lui lian tak te i ti kanga chhun hi ta ani a zan po i ta ani nangin en tu le ni khi buat sai nangin leilung ram ri zong chu i kham vek anangin ni pui le thlasik hi siama
olalpa hi hring ang che do tu chuan a soi chiat chia nam a tak chuan i hming an soi chiat kha o I thu ro nun na hi ram sakol hena chuan pelul su la I bera theita nun na hi kumkhua chuan thenghil su ang che thuthung kharon poisa ang che leimun thim lai te chun ron na omna ina khat si a o ne chiana tur ta chu mol pawin kir su sela ra theile pachia te chun i hming fak ro se o pathian thola nangma thu chu in soi chopla mi a chuan ni leng a soi chiat na che chu hreng ang che nangma do tu te thom chu thei hil su ang che nang be tu te samul mur chu a chho fo thin ani thruai tu tan alta sera saktur asafa fakna hla sam number somsari pangana rorel tu pathian o pathian lom thu kan hrila che lom thu kan hrila che I hming a hnai si a mi te ni thil mak ti thu te chu an hril thin a hun karua ta chuan dik takin ro karelang leile achunga omzong zong te chu an tui ral zo ta kein a ban te chu ka phun ani a ban te chu ka phun ani mi wang thuang te hna chuan wang thuang takin om su ka ti a mi suak sual te hna in ki ti sang su ka ti boka in ki chu chung lama ti sang su la ring khong chungin tong su ti san na chu chhak lamata ani lo thlang lamata ani heklo chim lamata la ani heklo pathian zero rel tu ani zawk ani chuan pakhat ati tlawma pakhat ati sang thin lalpa kuta chuan no om si a awain chu a phula thil dang nen so polin a khata chutami chu a bun chuaka mathei lovina noi te nen lam leya mi suak sual zong te chuan an in fai ke lang nima sela kai chuan kumkhua in ka hriat tiranga jakob pathian fakin gaza yang mi suak sual ta ki zong po ka tan sakanga mi fel te ki ero cha ti sa ni na omang a hruai tu tan ting tang chi hrang hranga sakmi asafa fakna hla sam number somsari parukna ne tu pathian Juda housing a chuan pathian chu hriatin a awma Israel housing a chuan a hming chu a ro pui ani Salema chuan a bawk te chu a awma tinama awmna chu zai ona a awma chu ta chuan thal te chu a te chi a phaw te khan dai te in do na te nen nang chu I ro puin Ivana sa em ral lak sum da khom na tlanga chuan pasal tha te chu rokin an awma an mu hil chu an mu hil hlen ta ami chak te pawh tu main an kut an lek thei talo o Jacob pathian Izil haw na awangin tolai lir le sakor po mu thil tir derin anom ve a nang ma ngei chu tri tur ini ai thin ur to phot chuan tume imit mu a ding theyang le iro rel thu chu van atangin hriat tir a lei hian a hla a ngoi ta a lei mi thu noi ro zong te chuan chandam tura pathian zero rel tura a thaw lai khan mihring thin ur chuan a te ro pui zual cha I thin urin a hmai te chuan in hrengang thu tiam ulal lalpa in pathian laka hlen ro u a vela mi zong chuan tri tura chu lawm man te ron in sin sak ro se ani chuan ro rel tu te huai na chu a sat bunganga ani chu leia lal te tan chuan a hlau awmani hruai tu tan jedu thun danin a safa fakna hla sam number somsari pasari na mang an laya muan om ka o in pathian chu ka awanga ka o in pathian ni chu ka awanga ani chuan kalama beng alo chi ang kamang an ni chuan lalpa ka zonga ka kut hi zana po la thalovin ka phar renga kanun na hian thamon adu lo pathian ka ferenga ka buai thin ka ngai tu ka tharau ke chaw thin ka mit te hi chel meng reng thin a tong theilo khopin kamang ang thin ha sang ni te ka ngai tu a man lai kum te chu zana ka ngai tu neu neva ka don vela ka inzot thina ka tharau poin thanem ngai takena zonga lalpa chon kum khua ina thlau thadon em ni o engtika ma alom don to lovem ni o angil le na chu abo len kum khua don em ni o athuti am chu chuan zong thlengena bo don em ni o pathian chuan khongai a thei hil em ni o alainat na te chu thin urin a khat ta em ni o tin chu ka chak lo na awang ani ni ma sala chung nung bera kut ding lam kum te kha ka hrenga nge lalpa thil ti thu te kha ka soyang ma sang ai thil mak ti te kha ka hrenga in ha tho zong kha ka ngai tu abokanga I thil ti te po kha ka chu tange ka ti a o pathian I kong chu hun thiang hlima a oma ka kan pathian ang hi pathian ro pui tu nge om nang chu thil mak te thin du pathian chu ni a mitin zinga chu ni chak zia I hriat tir thin ibanin imi te I chan chhuak a Jacob le Joseph fa te chu
o pathian tuite chuan an hmu chia tuite chuan an hmu chia an hlawa tui thuk tak te chu an khur boka chhum te khian tui an leibu a van te khian an chua I thal te pawh a phe zawk zawk a I khawpui ri thawm chu thawng a leibira a awma kawl phe te chuan khawvel hi a en zawk zawk a lei hi khurin a hning dur dur a I kawng chu ti fin riat a awma I kalkawng te tui zau taka awma I hniak te pawh hmuh theih ani lo mo sia le aruna kutin I mi te chu beram rual angin I hruai thin a safa maskil Psalm number somsari pariat na pathian le ami te o kami te u kadan thu a hian beng lo si ula kaka thu a te hian in beng randor u te khin thu in kaka ka anga nga ma sanga thuril soi te kha ka sei chua kang chung chu kan bengin kan hria kan ril ru in kan hreboka min thla tu te po in min hril kha chung chu an fat le ka kan zep lo nga thang thar lo la tur hena lalpa fakna thu le achak zia le thilmak tak ti zia te chu kan hril zo kang Jacob housing thu hriat tira ti heta Israel housing dan arua ta chung chu kan thla tu te hena thu pe kina pe a an ni chuan chung thu chu an fa te hena an hriat tir turin thang thar lo la tur no pang lo la piang tur te chuan an hriat thei nan chung te chu an tho a an fa te an la hril chhawn ze na turin an be se na chu pathian an ha theia pathian thil ti te chu an thei hmil lova a thu pek te chu an zom zawk nan an thla tu te anga chuan ru lul le hel hmang chuan thinlung siam dik lo pathian la ka ril ru rin om lo puwa an om lo nan Ephraim a thla te chu ral thuam a in thuam a thalngul kengin in be ni a chuan an tlan sia a pathian thuthung chu an zawm lova an dan an zawm lo bawk a thil ti te chu an thei hmel a thil mak ti a hmuh tir te nen khan an thla tu te min hmu a thil mak tak te a ti thin a gupta rama Zoan phula chuan tui thin riat chu a ti then phoka an ni chu a kal kai tira tui te chu englo da khawm thur angin a din tir lu a chhuna chuan chhumin a hruai zan khua in nei engin a hruai bawk thin a thlera chuan lungpui te a ti bela tui thuk tak ata ang mai niang hnara in tur a pe a lungpui atang chuan tui te lui te a ti chuak a tui te chu lui pui te angin a luan thlak tira chuti chung po in a chunga thil an ti sual tat sewa thalera chuan chung nung berak laka an hela an chak na ti re nana ei tur dilin an thinlungin pathian an fia ani pathian an soi hnawma thalera a hian pathian in dawhkan a buat sei thei emma chu ngai te lungpui chu a vua a tui te kha lo khaw chuakin lui te chu a kuang a liam dun du tataka so po a pe thei ngal angemaw chu ami te tan hian sa a buat sei angemaw chu an ti a siti chuan lalpa chuan a lo hria a thin a rim ta a Jacob ho chunga mei a lo an chuaka Israel ho chunga thin urna a lo chhota a pathian an rin lova a chan dam na po an rin lo awangin nima sala chunglam van dum te khi thu a pe a van kong kha te khi a hon saka an ei atan mana kha an chunga azuk sur tira van bu chu a pe ani mishing ten mi chak te chang chuan eia puar na khopin chaw aron pe a khaw chak thli chu van a te tira thil ti the na in chim thli chu a hruaya sa chu vai but zat lain an chunga asur tira sawa thlanei chu ti fin ria chiu vai but zat lain an ria hun lai a tlak tira anam na buk kiang vela ta chuan chu ti chuan an eia an puar le a an chak chu a peta ani an chak ala re lova an chaw chu an ka a ala oma chu milai tak chuan pathian thin urna chu an chunga a chhawa an mina nal then khat a thata Israel tangwal te chu a vat thlu hlawma chuti chung po in thil an ati sual tat sewa a thil mak ti te chu an ring chuang lo chu wangin an dam chhung ni te chu engma lo ang mai na ti ral saka an dam chhung kum te chu hlo na in ati ral sak boka an mani a tha piang ena ma chu an zong thina an kir le a zing taka pathian an zong thina pathian chu an lungpui ani ti le pathian chung lung bera chu an tantu ani ti an hre chuak thin nima sela ama chu an ka in an fak dera an lein an hen a dot thu an soi thin an thinlung chu alaka adik silwa a thuthunga chuan an rin om heklo nima sela ani chu leinat na a kha awangin an kholo na chu ngai dam an ni chu ati boral lo ani voitam tak a thin ur na chu alakira a thin rim na chu azza in a chok tho du thin lo ti sa chok an ni ti a hrenga thi let le lo tura tle liam thin ang hi thalera khan achunga an va hel zinin aram rawa khanama chu an vatilungai jing em hoikir la in pathian an fia Israel ho mi thiang hlema chu an ti vui thin
akut chu an hreneng lova do tu laka achan him ni chu an hreneng thin hek lo ai gupta rama achin sia na te ada a zoan phula athil mak te ada boka an lui pui te le an lui te chu thisana achan tira ti chuan an in thei te lova an zinga tho tam taka tira chung chuan an mani a eizawa chung u te a tir boka chung chuan an mani ati bo ral ta a an thil to te pawh chu pangang a pe a an thorim ra chu khau khuap a pe bawka an grep hrui te chu rialin ati thi a an theipui kung te pawh chu vurin ati thi bawka an ran te pawh chu rial a pe an ran rual te chu trek satak a pe bawka a thin ur na satak chu an chung a thlak a thin rim na te lung lih lo em em te mang an thil thalo tak thleng tu tir ko pol te chu a thin urna atan chuan kong a siam saka an nun na chu thi na laka a hum lova an nun chu hri a peta zawk ai gupta rama fatir om zong ati hluma hama puan in te a an sak na ra hmasa ber te chu nima sela ama mi te chu beram angin hruai chuak a ran rual angin thlale ra khan hruai him takin a hruai chu ti chuan engmah an hlau lova nima sela tuikin riat chuan an hmel ma te chu a khu zo ta a tin a hmun thianghlim ram ri chu a hruai thlenga he tlang a kut ding lama a lei a hi nam tin chu an hma a an hnawp chhuaka an ni chu hruia te in ro chanatan a sema an puan ina te chuan Israel hnam te chu a awm tir ta a nima sela pathian chung lung bera chu an fia a chunga an hela a thu hriat tir te chu an zawm si lova hoi kirin an thla tu te angin ver vek takin an tita zawka thalngul rin am lo angin an kalkawi an hmun sang te in ama chu an ti thin ur si a an milem siam te in an thik tir boka pathianin chu alo hriatin a thin arema Israel ho chu aten ta em a chu chuan silo biak buk mihring zinga a puan in da chu a kalsana a chakna chu sala aman tira aro puina chu do tu kota aman tir ta boka ami te chu khan dai hnen a pe a ro chan chunga chuna thin a rim ta a main an tangwal te chu kang rala an la te chuan in dei na ta reng an nei talo an pui thiam te chu khan dai ti tlukin an ama an mei thai te chu tra reng an tap lo chuti lai chuan lalpa chu mi an mu hil an har angin har ta a mi chak wain wang aw ang hian ama do tu te chu a vokira kum khoming chian a hlo tir ta a chu lo po chu Josepha puan in chu adu lova Ephraim nam chu a thlang lo boka juda nam chu a thlang ta zoka a mangai zai on tang chu a in thiang hlim chu van sang te ang khian a sa a kum khua atana ati nge leilung ang hian a chhe hlo Davida chu a thlanga beram huang ata te chu a chuaka beram pui no hruai te zui tu atangin hruai chuaka ami te Jacob ho le aro chan Israel ho chom turin chuti chuan ani chuan a thinlung thatna ang zelin an ni ho chu a chawma a kut thiam na in a hruai ta a safa fakna hla sam number somsari pakuana nampum chantura dilna o pathian nam tin iro chana hian an luta ibiakin thiang hlim hi an ti bol lo Jerusalem hi lung chim khoma an siam tat thlua i chia lo te ruang chung leng sawa te chawa an pe a imi thiang hlim te sa choram sa te an pe a an thisen chu Jerusalem vela hian tui angin an lei bu a an ma ni phum tu tur la tu ma nom si lo kan vela mi te soi chiatin kan lo oma kan dep vela mi te hmu sit le nui sanin kan lo om ta olalpa ithin urkum khua donem ni ithik na chu mai angini al donem ni nangma hre lo nam tin chunga hin ithin ur chu lei bu ang che iming lam lo ram chunga te po Jacob ho chu an eizowa anom na chu an tiram ta si a min thla tu te kholo na te kha kan laka chuan hredeng su ang che ileinat na te chuan min muak thuai ro se na sa ka ti hniamin kan om ta si a o min chandam tu pathian iming ro puinan min tran puila iming awangin min chan him la kan sual te hi tleng fa yang che inga tinge nam tinin khoya nge an pathian khale an ti ni ichi hlo te ti sen chuak phuba lak na chu kamit mu a hian nam tin zinga hian hriat ni ro se mi tang room chi ma thleng ro se thil ti theina na sat awangin thi tura ruat te chu hum himla olal pa nang ma an soi chiat na che kha kan vela mi te hi an ang chunga alet sar in rul le ang che chudi chuan ke ni imi te iran tlat na hmana beram te hian kung khua in lom thu kan hrilam chia chuan zong thlengin nang ma fak na chu kan hriat tir zelang la ruai tu tan sasanim edut a saktur a safa fak na hla sam number somriat na nam tun le na na dil na
o Israel ho veng tu beram pol anga Joseph ho shroi tu beng lo chi ang chanang cherup te chunga thua chu lo en chuak ang che Ephraim ho le Benjamin ho le Manasseh ho mik mo achani chakna kha chok thola min chandam turin lo kalang che o pathian min hoi kir tir le la I hmel khati eng ang che ti chuan chandamin kan om don nia olalpa sipai ho te pathian engchen nge imi te tong trai na chunga hini thin ur don le anni che mit tui changin I chawma mit tui hi in turin te na lian takini pe thin nangin kan vela mi te tan in hial na min siam thina min do tu te chon nui tlang thin o sipai ho te pathian min hoi kir tir le la hmel khati eng ang che ti chuan chandamin kan om don nia ai gupta ramata grep hlui iron la anam tin che nat chuaka I phun ta a hma I fai zela thu takin zung akai ram chu a o tavek atlang ta chu a hlima tuamin a om hloma a peng te chu pathian sida thing te ang mai ani atang te ti fin riat thlengin a zam chu atira a chor no te chu lui pui thlengin enga tinge apal te chu ti chiat ni konga kalapiang in an por thak ta khi ram hnoya sangal chuan ti chi aram sa te poin an tlan thin o sipai ho te pathian khongai takin hoikir le ang che vana tangkhan ron en chukla he grep hrui hi en la ron kanang che akung ikut ding lamin aphun le apeng itana iti khau nen hian meya akang ta ki in aom ta I hmela zil hauna awangin an boral thin ikut khai ding lama mi chunga omro se mihring fapa itana iti saka chunga hian chuti chuan kan kir san lawang che min ti harla ti chuan hming kan lam don nia olalpa sipai ho te pathian min hoi kir tir le la hmel khati eng ang che ti chuan chandamin kan om don nia a hroi tu tan gitit a satur a safa fakna hla